Ramatrangin report kan donga ani chu wena kal ngal ngai ni chu Really? Ini kah? Ramngaw Nungcha le tuihna humhalh tur hian sarkarin theitawp chuaring ma se mi puite troi omna telo chuan a hlawtling tak tak ngai lawang Ramngaw kan tih chareuhna sat awangin kumtinin khu alung chhotel tela fura leiminin kan tuilak narte rei tak antinu in antibol hloa thala akumtelin tui a harsatel tel boxi kan mangai em kan tu le kan fate tan in le lo thatak nuchia kan dua ma se chu ayan momo zok tuile borok thiang hlim nuchia turin theito i chua zelang u